Tuirial kan thleng chiah a hei dawr zawng zawng pawh an khar vek a nimin lamah chuan a pa hian sangha lei tur te an lo zawrh chuan kan lei dawn nia tia keiin ruai then in an inhawng lo ang ka tia an inhawng ang kha a ti deuh a ka thu lo fing zawk a nih hi hei. Aw bridge hi an lo siam tha a hei hnathawk an awm a kawng pawh diak a chuan tui khu a tui khu a tlem khawp mai khu tui awm mang lo tui awm mang lo dai ka chak thin dai lawk dawn mawn le aw leuh kan thiam si lo dai hi kan chak a keini na li lian apiang a kal kan chak a leuh tih vel dai mai mai ke han chiah leh kut han chiah hi ka chak. Chu ni mai hei a reh ruih mai heng lai te pawh vawiin chu sawi ang khan ruai chheh ni ni vangin tumah zin veih vak pawh an awm lo a hei kan tlan char char. Heng hi heng zawng hi ni mai duhtawk leh rih phawt ang. An lo kir leh tawh a hei tui rin hi lei thleng ta chiah a nih hi tumah hmuh tur pawh an awm lo khu lai khu tui rin hi a ni tui a tlem khawp mai. Tlan chhuak dawn a lei. Ei duty pawh an awm lo vawiin chu hei an in khawi hmun pawh mai hi an mi an tlem a an vang a an reh aww an reh tlawk tlawk mai a ni hnathawk vak pawh an awm chuang lo nih hi ding leh lawk a nih hi hei chalfilh tlang a nih khi lai khi. Tumah an awm lo motor tlan pawh kan nupa a ni mai a khawhar thlak lutuk a keipawh ka mut thil lek lek ka motor te pawh ka rui lek lek alawm signal a awm tha bawk si lo a phone duh angin a play thei bawk si lo a hla te. Nuam vang vang khawp mai Darlawn zin kawng a ni tunah khaw ru lian kawng nuam chinah kan tlan tawh a khaw ru lian a nia a hnuai kan tlan na hi khaw ru lian hnuaiah kan tlan mek tun hma kha chuan khaw ru lian kha kan tlawh thin kha a nia kawng thar hian a tlawh ta lo a ni nuam vang vang tlat a ni a vawt leh tan deuh tawh e khutah khan kan chawl a thingpui inin kawng sirah a lum lutuk a kan thlan te tla tunah chuanin hei boruak pawh a zia leh deuh tawh e. Vawiin December ni ruk sang ni 23 a ni. Theih loh theih loh driver a ni. Subscriber zawng zawng te Happy Christmas. Changkang tlat. Kawng a nuam a kan tlan zar zar. Kawng a zau bawk sia tumah han tawh tui ah chuan tlan a nuam em em mai ni chuan khi khi ti lai khi tlang kha. 60 velin kan tlan a tunah hian 60 kilometer per hour a nia mahse ai chak chuan tlan kan tum em em lo kan hmanhmawh vak lo. I takhi khawruh lian khua a lang a kawng kawng thar kan tlan hma kha chuan khilai khawruh lian khaw chhung hi kan tlan pel thin a chaw te kan ei a thingpui dawrah te thingpui te kan en thin a ni mahse hei a khua lut tawh lovin tunah chuan a hnuai lamah kawng thar an siam a tah chuan kan tlan thin ta a ni. A nuam khawp mai. Saw kan kawng chu awm ruih mai a tha bawk sia tlan zar zar mai ang. K U A L ve. A kual ve khawp mai kha kha chu. Hei ai ten la mar leh thei se la nuam leh deuh tur a nia. Kan hma zawnna tlang khi chalfilh tlang a ni. Zo phei kan tih thin kha a ni khi. Tihian tunah khawruh lian khua ahh eng nge kha a piah hmun nghak a mi kha chulai saw aw khawruh lian khaw hnuaiah kan tlan mek a hmun nghak a lang ut tawh a tah chuan kan chhuak ang a tichuan chalfilh tlang hnuai zo phei an tih ah khan kan tlan leh char char ang a tichuan khua ahh phai leng te phai leng te ka phone alo ri chhang lawk khi khi lai khi tlang kan tih kha ania chalfilh tlang kha a sang khawp mai Mizoram ah pawh tlang sang ah khan a lang pha ve a sawmna vel chu ni ve in ka hria tah khianin thlai te an ching nasa heng lai khua kep rat phai leng pehlawn vel te chuanin an hlawk pui ve khawp mai. Ruai chhe hi la hun lo deuh a veng tinah Aizawl ah pawh dar hnih leh tih vel chen an chhe chen ang a chutiang chuan thingtlang lamah te pawh a ni tho ang a in ni hi hmun thenkhatah chuan inkhawm sermon te la nia thenah chuanin ih zaikhawm lengkhawmin hun te an hmang bawk a ni hei kan nupa chauhin kan zin a khi khi tak hi tlang chhip lam ahh kal filh filh lai ni a lang chiang khawp mai a mawi tih umm mawi a hring dup mai han lawn te pawh kan han lawn lawk dawn mawni han lawn dawn nge nia an lawn chak awm khawp mai a chhip te khi kan la lawn ngai lo hrim hrim kan hmu kan hmu ringawt a kan la lawn ngai lo. Speed speed hi trail thei reng tawh a chuvang chuan glass zawng zawng kan up vek a ni aw. Tlan char char mai ang. Tunah hian 80 velin kan tlan mek a. Kan va chak ve. 70 a tla thla a. 60 a tla thla tep 60 ah ka tlak thak tir dawn kawng a kual em em. Ei khawp mai kawng chu hei vawiin chu motor vel tlan a awm lo mahse 70 ah kan cross leh tawh a 70 kilometer per hour per hour tih na nih chu. Khaw chhung ni chiah lo a tuikhur vel a awm in mi an lo insu ve. Nasa 70 motor ten kilometer per zirtir hour a ni bawk a. char char 60 a tla thla dawn 70 a chho leh dawn tih vel ni kan tlan chak zawng hi 60 70 vel hi aw tunah kan tlan chak ang tunah hian 90 kilometer per hour 100 a tling ta a ni 100 Chak ve. 110 Tlai tlem a chak tawh khawp mai a hlauhawm tawh. Se kawng a kual lutuk a hlauhawm. Kawng a kual sia ti vak vak lo mai ang. Kawng a kual thei reuh khawp. Ve chak hle tia. Kan update chiah chu a thu mar zat zat nghal vel a. Ka kut te pawh hmu deuh. Ka nervous tan deuh. 80 90 a chho dawn 90 a chho leh ta. Awle tunah kan tlan chiah ang eng tih ang a chakin nge kan tlan thei 100 110 120 kai tep Scooty lo kal 120 ah kan tlan a ni. Ti tawp leh rawh. A bak kha chu 120 110 100 a tla thla dawn 90 80 Kawng a kual si. 70 kan update char char nih kha. Thalai te kha kan tlan pui duh vai glass kan up vek a lum khawp mai. Lai pawh ila tlan theih viau ang tlan chu 80 ah kan tlan leh tawh a 80 kilometer per hour tihna nih chu 90 90 cross a Hei 100 a kai sawmthum aia. Chak a tlan lo tur an tia. Aw nia Mahse mahse keini chuan hundred kan down ang. dawnin kan tlan a nih chu. Tunah hian kan down thla A ta tih vak. chi viau lo. 120 kan cross hman a ni. Top speed ah 120 kan thleng. Ruai chhe tur nula leh tlangval ride te kan tawk kan tawk tawh mai. Chuvang chuan tlan chak chi vak pawh a ni tawh lo. 70 vel chuan kan tlan deuh tlangpui. 60 hi kan tlan dan tlangpui a nih hi pangngai takin. Nia kan tlan chak hian kan tlan chak satliah lo a, kan fimkhur a, tlan chak tawh chuan khaw hmuh a tawi tawh a, zim tawh a, khaw hmuh hi rawn zim tial tial a, chak tial tial a, fimkhur a ngai a ni. Kha kha kan sawi ve duh a nih chu. Kawnga taka tlan chak risk ve vak ringawt kan ni lo va. Tlan chak a nuam Tlan chak hun tur kha kan hisap ve ran a, yar chiah khan kan tlan chak thin a ni. Passenger awm chhun keimah lah hi motor a chak a chuan nuam ti chi hi ka lo ni tho bawk sia. Umm kan passenger hian thlawk thei la chu thlawh duh zawk a, kan thlawk thei si lo a, chak deuh deuh a tlan hi ni ta ber mai ni hi. Passenger pakhat chiah kan nei a, chuan man kan ṭhing lo ang. A free in a chuang a. Camera man la ni zui. Camera a khawih reng avangin a free in a chuang dawn. A lum hle mai. Aw tunah glass down theih tawh. Khatiang a chak khan kan tlan tawh dawn lo. Kan tlan leh dawn chuan ka in up ang. Up lo chi ni lo, thli beng an la lutuk a tlan chak khan. Khaw chhung kan thleng hi Phaileng kan thleng dawn tiraw? Phaileng kan lut Phaileng khua aniang a. Khan pui zawng zawng a tlan tel dawn dawn. In te pawh a lo awm tawh Phaileng khua a lang ruih tawh mai. Tukverh atangin la ve thung ila ih a thenah chuan chhung awm lo miah lo hna te pawh kan kal a kan tlan a a thenah chuan hei chhung hmuh tur a tam hle mai thing a tam hle ei khaw chhung tak tak kan lut ta phai hle. Subscribers te chak deuh deuh a tlan kha lo ti ve kher chu aw kawng a tha kan tlan mai mai a nih hi motor a tlem bawk a. Hei ruai ṭheh hun tawh a naupang te pawn nalh tawh khawp mai. Tlan muan thiam hi zir a ṭha zawk. Khaw chhungah hian 30 velin maintain hi ṭha tlangpui a. Thangtei te inah khan kan chawl ta lo a ni mai lo e. Ai ruai che an pa te pawn fatung a khi an au char char tawh ruai che hun dawn tawh a. Kan ei phei ang keini pawh kan a rem nan a a buai thlak dar lawn kher kan thleng lo mai thei. Masi ruai turin khaw tin te an inbuatsaih mek a hei an lo tlang au nasa tawh mai keini pawh Masi ruai kan chheh ve ngei ang. Chuan a rem nana chaw kan ei phei ang. Chuan khaw chhung a nih vangin chak lutuk lovin kan tlan ang. 40 ai sang chuan tlan lo hrang hrang kan tum khaw chhungah hian. 40 ai chak chuan in ven a har a. Hei Kepran kan thleng chiah tunah khan a hmunah Kepran 1 tih an ziak a. I lan ve vek thei em? Motor a lo kal a. Motor a tam. Side ang. Kepran khua pawh hi. Mi te, Rinpui te, subscribers min la chuang lo va. Ka lak che kha. Min lo en ru aw. Lo en vek rawh u, lo en sak vek rawh. Hello guys, a rawn ti tawh lo ang. Driver hi a tih tur hre lo, ning tawh bawk si, nuam ti bawk si vel a nih ber hi. Hei, a nuam khawp mai. A nuam ka ti ni. Hei khatpran chu khaw chhungah pawh min lo tam khawp mai. Ruai chheh tur, kal tur te. Tunah hian 40 kilometers per hour, 30. Chei nalh deuh deuh kan tawk tawh e. Ruai chheh turin an kal tan a nih hi. A rem nana keini pawh kan chheh ve dawn. Khaw tinah kan chheh phei ang. Aw, chheh chho tluk tluk aw. Sawlengah chuan kan hreh hman tawh velin ka ring. Khi khi lai chu chhum a duk ve khawp mai. Chung zawt vel nge ni Sawleng nge Darlawn. Hei Christmas par kawng sirah fire ball kan tih te poinsettia tih vel te a lo par nasa tlangsam par te pawh a tam khawp mai a khuti lai kan chawlhna te pawh tlangsam par lo vul chuk mai a a nal dangdai ve khawp mai. A va tha ve. Ruai ṭhian tur an kal sap sap dawn nih hi mipa naupang te pawh. Helam chu Christmas tak tak a la ni. Hei tui khur te a hma chuan heng lai ten tui hi tlai a chung atang khian rawn far thla nasa thei khawp mai a tunah chuanin an a ngaw te kha a lo che reu ve deuh tawh ang em a ni a far thla tur vak te hi a awm tawh lo a. Chuan kan pel leh ta a tunai kan hmu bak chu Sawl eng Sawl eng zawh dar lawn Sawl eng zawh dar lawn kha kan destination a ni. Hei kawng hi a phei nuam thei khawp mai aw saw mang tha le tih lo inziak leh a lo intar leh tawh a khan ke pran Kan la mut rih dawn lo va Sawl eng Kan la mut rih dawn lo vangin mang tha le kan ti ve rih lo ang. Muman kan la ni lo kan la tlan a la ngai tlat a buai kha. Ruah te pawh thawm nih khi khi lai chung zawk. Aw helai hi tui rawn far vak vak thin te chu. E helai hi maw mahse far tur awm chuang nei Far tur awm tawh lo. E a thal vang nge ania nga khi lamah lo te huan ten siam zawk nge ni a che reu ve deuh te pawh ania. Sawleng hi ka tang hian 6 kilometer kilometer ruk a ni. Saw lam te saw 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 helai te saw inkhua khua te nge mawni a awm a a lang leh vak chuang lo Hmanhmawh si lo va. Thil leh lawk ang. Ek minute. Khua kan thlir dawn. Merry Christmas. Happy New Year. Oh, an la tawh ang. Yeah.